Tusar with love then rukna hey sitang chung chung in kan han kal chho ve bek bek zel chu nia ale lama chuanin o hi a clear du lo khop maya amai ro chu min lo ngai thak sak ram ram zela in chunga kalom em em a tin chu mai pia chuan min lo subscribe saka min lo share sak turin karon som tak meu meu chuni abu chung lama lu tila zan dia chung hun chawani ya shoya po a involve mal mala a phone call don chuan aril ru alu ave hle thomaya nu somi lalmal somi chuan enge aron ti don le o aril ru le ti tur chu hresa dewin asia ain sia mani me lo ma chon tur nga niang o ti te chu angai tu ril ru ne newa a thian pasang a khani ta se engtin nge tiang le ti te ngai tu a ma hria di urut sang a hre chuak thu ta a phone chu ala a khol ta hala anon leng phai tur thuin aron changa anila chuan anu teron topa an chung ku aron phei an tum thu aron soi meya alom hle nge nge a unaw mel hai u seta chuan ruai chu unaw mel hai u seta chuan ruat sanga chu aron lut hlola ruai po cholo e kham chi a ruai motor a khal tak chuan ruat sanga te chu aron leng phei alo nia anu te na nu puile a fa te chu aron ta a ani chu ruai ina chuan aron tlang thung ani a thut fel nu chuan ma the ti po aron chuk thlave ta a sar hamle ta thon thu kha i nei tero o ni kha le khabu garem khom na kha na kha lo hai ve mai ta che lo tia om na ber ka shela wania mi lo en puite ti pain ma the ti chu anoi chaka o hei heta hi ti pa chuan la a achunga count of Monte Cristo le khabu chu atitla a char tur chuan an kun rual thota chuta atak chuan an in tau pal talau maya aya ti pal ti le ril rulim si chuan an soi rul dun that le ngala le kha zir masala o hei yuma manen hian kan han ti ti lo ka nge ruai chuan a ti ya count of Monte Cristo le khabu chu ala kenga ole ron chho ro o mama hu lo chuan ma hri chuan alo nui saka ruasang hian naw le ruai chanchin hi a hrevek to a anupui mami na hrilvek to ani mai chia hi chuan thuruk thupi an har sat viau thin reng sia bui lekha zir masaro o hamle ta lekha bu hi aziek tu hi na thiam ema romeo and juliet teren hian eheu hei chu count of Monte Cristo elo kalung awatileng vele edmonton tesa ruasang chuan ativera ya market chu thawa achuk chhota ruai chuan varanda thinga thla a market bianga chuan ruai chuan a pia izewa chuti lai tak chuan puzika market tena leng tur chuan aron hu mana alaron te zuya an lai dun em le ngala pavala inkhom zana niya dar aribal bala ruai po lutin ruasang le chuan an te ti le to a kongka chu mi tu emo hian anon kik takar kara lo lu dro ruasang chuan alo tia arin lo lu tukin an doctor le nuwalai tak pakhat hi anon luta inommo wanal ruai in ani tero ruai chuan o nie eheu pisom nangma ni elo lo thuro indammo pisom ti khira ko chu nu somril ru chu adik zar mai aril ruwa thiltum afanu in ti tiratum chu ahar sador riawin a hrezuya annu fa chuan sofalama chuan an thudun ta a dam ve tok tok ke hei ma pui nen kho khata in lo thok dun ranga ka wa han lom vele ka thoveng hui maya idam thathin zo komo hei nu pui te nei to ngei le tlangwal zok hreneng ma se azot lui ve sakane ruat sanga chuan makti mel takin chumi tanu fa chu ayena tun main an lawin hrethin ti reng a hrelawani mei meya keidi vete lul hian kan mu zo ve ngut lawani hi sarkarian semhuna kan nei ve ma na nu somi chuan ruai chu puiting tariau hian ria a atong kampo adang tarai nge ni
nupui ila nei lo chu ka thla muang huai mai omza nei fe chuan nu somi chuan atia ma pui chuan khodang hoi lek lovin hruai mol chu alo en char char thunga ruat sanga chuan tun mai nel tak an ni ti an tong kam batang chuan alo hai mul lo ho mai aduna hruai chu min mai na varona alu alo thin khum mai sia ma pui chu ron chong chuak ve ta a nu hruai hi tun ma ang kha ni to lo midang lam tak ani to sin omza nei fe hian aron tia ekhai mai maya nilove doctor ma pui deuh khera ma pui chu lo ner saka ma na hruai tho mi van duai tak tho kha kala ni sin ma se ka tur ma thin lung chu ado alo dang lam deuh to ani ma na ti ati ve maka nu somi chuan in rol hun tak ani ti a hai mul lo ekhai kan hun ton te zirin mihring hi kan dang lam mai thin jok ania lom alo ti thuaya hruai chuan thil dang ti ti dang soi hun tan ni na sia a hai lo ani takapi som tun ma chuan kanu tin a kho ve mai thin khari sia enge iron ti don te miela I chamri thei do nem ati ta zoka ti tur poi mo tak na ya local kania ka lo tin ma lo chuan kala chuk lo mai thei ri tin a chang chang ve faka hruai le mar he te chu a en tona ro changa chuan aum ve na chi ni in a hretangang lova hruai kalo han chho mai nge mami ten min lo hak hlel tuang atia dik tak chuan heng mi te pathum hian soi turan nga ti a hei lawani chuti turam ni ruat sang ala ma lom o ni e I chho don chuan inu hna khan u hruai chuan kalora chho man ri lawati lo han ti la ka man ve le ka ron puyang ati I lo ti mai don nia atia ruat sang chu a chho ta a hruai hian nukim hi puina tur dang nei lo ma hria ti message a thon mai zo ka ni ma se mi dang chuan an thre thim kher nang nukimi chu tunge enge pui angai na ka in lu ra dei tu te hin ni a zo na chu a chang full big lawa hruai hei tu na hi chuan thu tam han choina hun ani ri lawa nak tuk tlai a choron ei pheila kan tia ma de waron pheila ka du hop mai ma pui nen po hian thu tam choi dun turin nei ka ring ani so mi chuan atia hruai chu angoi wang wanga a chang don to lo emotin an nu fa chuan an en ha a chak om view mai ma se ka man kherang em o soidun tur wak kan la nem ni ati vele ngata I man nge nge ngai thu dikin thup I hriat du chuan ma pui chuan alo tia ma pui in sumte chu tiang soina ni khuwa ala tlai nang thudang I soyang ni so mi chuan ati takna a an kal chan ber ani si a nu tuna po hian ka tlai to mai the sin ma pui chuan ati deuh na pa ma pui he tiang lama hian ma lu tuk le tlai lu tuk hian om thei tak takalo atopa arem thei vekania thudang soyang nu so mi chuan ati le a an ngoi ta thapa hruai chuan thingpui nge coffee in duang atia ading hluaya kemang kalo ti nge nang chu coffee tiro ti pain hruai chu ma pui chuan amila kan vaino atita zoka a in zong chop na sa ve ngang mai hruai chuan apuya apuina lama anin si thuaka chu thil chu ma pui tan chuan avanwam si em thingpui te anin pa chuan ti dang eizolam chanchin ten soi zela anhu chuan ma pui chuan alo hruai tu an tho pui pa motor nei chu a phone ron lam to turin atia ma pui motor khu kolve mai la thang I khal thiam tho sia ading reng mai tho sia nu so mi chuan tia ni nakin ala lak chho turani ti ngot chuan ma pui chuan a chang thunga bike chi tu na chung kola kawatha cheu induem ativea ati takna anduang ti chu a hlau ru phian loya angai love alom ome naktuk tlai chu ei ma pui thian pa po aro thleng te pang nu so mi chuan ativea nia kai ni tha da chu indu kher lowang tro piso sarkar motor pon si lova an ti deuh khera chuti lai tak chun mar he ti chun hruai aron ti zuai mana ma se ain sum le ria
nu so mi chu zalo fe hian anuya motor po chu aron thleng chop chil ve ta a chu ron thlenge nu gon kal don em ni hei kan lecture wal hian le na tur dang ane yang ati ve le de ngota chu ti lai tak chuan hruaya phone chu aron retet ta message ron thlenga ma se a en du big ri lo an mu lai kher chuan ma pui chuan nak tu tlai chu Mr. Ren thei hruai thin luang hing ve ta dot mai an pahnia hayarang kalaya nun na kong thuam puya ti zik pui pa zia hruayan a chir thina ma pui hian hruai om hengin angai thla thin chuta tang chuan ma pui hian thil poimo lai emergency a chuan Mr. Ren thei ati thin re ngani hruai thin lung poi lung let ve na sa tho marketi aril ruwa om het bur to boxi tuna mangai masa alo lang le ta a mangai na sem zai don nge ama phat chan to tu ngai chu atnol to zog don le Mr. Ren thei chu ming ber khar chu o ma bui chu na ni Mr. Ren thei mang tha mu tui phone message te hi en ve thin la reply ve thin la o ami ta si ai zewa anin mang tha no na an ho don ta a kong ka pui thlenga wa tha thunga ru sang chho khan hruayan in le ngai thu soya anu bula chuan athu cha chu soya aom ji ero aselem lowa nukimi pon a ha chuang lo ma hre ti chuan tu te nge lenga lo ti thunga kan doctor le anu ni ome an bul om rang chi ni lo anin thian na rei to niang anin nel phian le hal ruat sang chuan atia chu thu ruat sang soi chu an nu fa thin lunga chuan check den ang vel ania anin en ha a an om mai thelo nukimi phei chuan zuk chuk ve hia la duwa ma se chi mewin a hramio si lo hruai te po an ho phei ta a tha po ruat sang ate pon ho phei ta a tha pon tha mu mal ta lo ma hria di chu room alu ta a phone charge lai ala a message a thon hala ma se an sa hruai chuan a sin mi lo a thleng dei to a ala en lo ani ni danga he ting hian a en kha lo ngai lo sin mo le eng thil ngen soya enga tinge khami te nu fa kha an len mai le nukimi chuan doctor ma pui te nu fa in hruai in an len thil chu maka ti hleya a thin rim ang reng viu na ma se chu ti lo thin rim ve ngot chi chu ni na hrelowa nukimi ai ril ru buai le wak thui anom ve bok ma hria ti ni ril ru na lo chi hi ni lo a message tak ngel po sa hruai hi an sin lova a chiar lo a ma kha chuan rang to kin a reply thin khani sia eng wangin nge le doctor ma pui te nu fa hi enge monon soya tu da taka non len le tak le ti da chu ngai tu ne wa motor lo tlan thoman thri a bet lo ze ta thu an ni bok nen chumi nuwa chon motor in tlan thoman thre le a motor chu atan le ta a hruai in leng te chun ho tange ni ti an hreta a ma se zuk po ngot chi ani angem le ma hria ti om hle theilowa aril ru boi zia phei chu a mela alang chuak hial chu nu kimi pon a haimap lo ma hria din ti hian angai tu a arin sang ni se azuk kalanga enge anti azuk zot ngamang ti te thlengin angai tu a message la chu ala sin mi lo avan mak em ngai vele ma se uma ma khan man vele ron chawang ti kha aron soi sia angak tu ta chuan arei du e masin du tak le mu chak tak te nga hi zong hun hi arei ma em asin puma leng aron hota a in chung aron lu rual chuan a phone aron ria hello he ungurte naktu ka a zinkara mo survey a engzat nge ni dona e ole kalo shil donia te reng mai o kan dam tha e mang tha le aron tilu ta ngurtia elo enge ron soya an lo chodo namni nukimi chuan alo ti vara au mingan soi hriat chuan ma hriat di po room lama tang chuan aron tlang chung hala apa au ngura lo hodon mo yes kan beve te ang thil thada milo hon te se ariluna po chu zia hretha engtin mo min la chang mu mal mi alawania ngurte chueng tik bo lo chodon enge chan
kan exam trip kha ti box sia to kimi po chuna lo ti ve se ka puma chuan amak chung chung thin lu tuk thil soi fel ma hian in lo phul hlut thina lo phul hlut thin te su bui thing bui han chuang te taka nui ruai kha amu tong em o han phone lok te lo chho lok te se ka wadu lo chho lok te se biak ka wadu ve o ati zui ngal zata apa tong kam hun hung lam chuan ma hre ti beng chu aver zar maya om zenei fe ya afanumel pa chuan ruai chu a phone ta a alo chho don bui thing pui kha yu ruai chu lo sim ke bro ati zuya annu fa chuan anin mela ruai ru bui kher mai nu som hi a hre chiang em a om zenei fe ya atong kha a reng boxi tin ma puin thurugin thup ati kha engthil nge ni yang le aril ruwa thilo ma se angai tu azui du mi alo kha ani thin sia ma puin tu ma nu pui ka ni lo ati te kha a hre chuak uaya thu thenga athua ma pui khor tar sa chowa imol chu o awa phur tak em mi pa ma ni se hun hlui le nun hlui thin lung ram ri kham sud le tak thuril de soi chu ale chul han ri thar hi achak to mol lo leida to thlai chi thak that le zong ara tha achu angu tangem le ani le vakal talo se anong kal chil don ti a hre chiang hle boxi hemi tenu fa hi ama ai hre chiang hi wan pathian ti chau lo chunom nang tlangwal pumpa abuai ni a phone ron ria nukimi lo ni ya o lamu lo deu e ole karon chho nga lange atia a phone chu chang zawa puma hian engata na tunang huzana ron ko nge ni atun ma chan chin te nukimi te nu fa hian an lo hril tamai emni ni angle atia aril ru chu wak thui ve ngang mai kongka poki klem lo chuan ruai chu puma te na chuan aluta abula chuan awathua puma chuan alo chiu au thuaya nukimi chu apia de chuan tvn in alo thua athut fel deuh chi chuan ma hriatin thingpui aron pe a ma hriati hi aril ru aladam hau lo anubula athupaya tv chu a en ve takna a aril ru alu mi alo thung athi chu a khoi neu newa chu thipetu chuan awamel takna a hoi du ri tlat lawani chu mi tenu fa thudun chuan anpa ma hriati pa thu soi tur chu an lo ngai chang ve ran thunga anril ruwa ero vei deuh thu mun si chu an nei ve thunga ruya hei nak tu zinga ngurte ta thian thum an zirlai poimo in survey turin anon chho thut dona hei minon phone zo chia izir to nu ani sia ilo pui thei sam angem le nileng phei chu rangai lowang hei nu kimi le boi phei chu kalo thil ve chiani hi pui thei sam la kadu tak zetani puma chuan atia ma hriati chuan apa aman donem ni tunlai chu in leng poimo tak anei reng zela lom aron tia asoi lai tak chuan a thei ang rum hian hruai chu awamel waka chu tak chuan hruai chu atiloma amel rum hlei khan amel rum hlei khan amel te kha a thal hlei sia inga nge a message po a reply du mi alo vel kha ni ve mai nukimi chuan ngurte hi thataka pa thei hi kan du bera ilo pui thei chuan kan lo mutang atia e chutiang mai thil hal sa ni hleinem kalo pui don ania puma nukim thatheyang berin kalo pui ange ruai chuan atita a kan valom don tak em mandewa khali chanchin hingur te ka zuk hril to a ithiam ziale izirlaya iti thadzia kha asoi tlatani soitlang maila an thian ho hian ipuina an bei sei tlang ani keinak tuk lam hi ni zain hlo na lama kaliam ngai le don sia kan lo zawlam kan khoi hun ani si puma chuan athia nukimi chuan e ruaya ngurte te chu thadewin lo pui sam te bei sei nei poin ma hriati mel zewa ipama bula khan soi se lola athi ve thunga ma mate hi an ho pheina rei to em artikhi tallokila awathavele
puma chuan atia rei ve deuh to e an no te kha suak bak dewa nau chum chiap lu to khi chu o anu pui solom a en kol ati lai nukimin ati lai mek chuan pama chuan chang fak hian atok enui alo tia nukimi chuan soi zui talem lawa ar chu kalo talange tuilum lo chuang ula ruai chuan atia chuta tak chuan le sailo nufing nukimi aron chele ta boi pon lam chauka zoka son tuilum chu chuang mai te u gas a hek lo zoka nga mei lo han chem la ar chu kan manange ruai ai lo chem pui manang em ati ve ta thunga soidun turan nei ti hi a hretla tani ma ruai le ma hre di chu anin zui chuak ta pama chuan phone ala mang thunga nukimi chuan broiler alien brahan mana akea phuara ruai bula chuan aron da a alu san tadeya tapaher so pa chuan ma hre di chu athua apia dewa ruai thu apia dewa chuan ruai chu athu ve thunga ma hre di chu ngoi tlata chuata chuan a khut chuan engemaw aziak newa ma se enge azia hriat thei ani lo ruai la chu anui azadewa ma se nui hunani mi alo ti a hrechiang ani aso tre pem lungrun kan tal to mai don em ni Dorothy ta se ati so tong em tinge ka message en du mi alowa tia ka phone ka char salom le lungrun cho tol min volak theing em du le Dorothy lak tir mai ro ati takna lak chu tum thawa ruai chu thona la cho tol avala a ar tal tur chu cho tol chuan akhua alu chi atilanga alu chu pot chuaka cho tol chu akhe chuan arab beta alu chu azai chuma ma hre ti chuan thil ti dan chu makati hle a ne so hi ati em ema tinge khati ti o iti dan vamak ve kala hrengai mi lo atia khati khana olsam beralo athaki tliak mi lawang tin athi hi pertlem bokanga ati thunga anuwa chuan cho tol chu lakanga ar chu tlangmala chuna vakhai ta deya inge omzia alo tile ha a athi afar that lo chuan a sen sung zela ma hre di chuan mak ati hleya tin thiam hi ati hle boka chung lama thung chuan nukimin doctor ma pui tanu fa ruai ina len thu alo soi ve mek thunga anu dewa chuan ruai chuan ar pu chu tumta a sar Dorothy tanu fa khan enge non soya angoi wangwanga iril ru hi ithak thut lawang ti hi rina vahar sa em atile a chu zona kher chu o ma hre di po chuan chu thu chu huai sen na zong zong som khoma soi ani ve a azak le nun ho em ema zak theilo ati yang ti hlau ve si ruai chuan ar pu tum chu ada a ma hre di lam chu a hoya ma hre di min meng chu luk fashanin ena ma hre di chu lo ip choi choya azak chema sar ruai hian angai tu na po hi mutlang thei vek hian a hriani ka thlak to lawang ka tiam to chia I ming hi ka thin lunga in ker to a wanal hriat pui ti hi chu ming chu ka thin lunga om rang to a ka thu soi hi khuanun min hriat pui se ka dama ka om ve chu hi chuan in a thi ka phal ngai lawang ruai chuan a thia khovela nu lawan nei awani te lul em chu thu han moi em zia chu angai tha tu thin lunga chuan awa thong nain awaril ngai vele chongka ring ni mi asi lo hian angai tha tu thin lunga chuan aringa chek tla ai point aring jok mai theisin sar zak theilo min tiam ma se ka thin lung hi ka hre thiam lo doctor ma pui hi alo lang le boxi sar eng tin nge min ngai amit tu chu nai hlena a tong po chu ri chang ani a soi dik chi sa ruai hi amangai masaber ani asin ma hriat I huai sena I rilru I soingam hi ka du zong tak ini asin ka rilru chau hi moi du zong chu niya I tak sapum hian mo le lungrun a soi zo rual che jon ruai chu athawa ma hriat hi her sop athu bula chu na vakun haya a muya chu na wa fop ta vonga chumi te pani info pa chu ti sa chang na reng hi alang tel lawa mangai na lungrun taka info panisi nukimi chu ron chuak thuta afanu ruai na lo fop lai chu aron humana
mà se amulo deri tlat sai lo nu phing avani te lul em anu dewa chuan chuak lo fe hian a khu lui ta khak khaka in mangai te chun phu zoka an bahan lai dun tak em ma he ti chuan a mui hu pringota suaila chu alai ve em thau mai ading luaya atukhum thaklo pui a hiata in tuilum chu avaso har du om ve kha meila chu ore mani mai si nui tu chung chuan nukimi chuan atia i lalanu aso to a maske ti chuan alo tia nia englo hei kan pu don chi a suai chuan atukhum chu hi ringot tiru in chu mai pu zo gang umiang a eng nuam zo ka nula le tlangwal te chu an vala lai dun tak em